Hmatiang YouTube channel i thlir mek avangin lawmthu kan hrilh a che. Kan channel hi i lo la subscribe lo a nih chuan khawngaihin min subscribe sak ve la. Notification bell icon click la, all kha thlang bawk la, kan channel a thil thar a awm apiangin i lo hre nghal zel thei dawn a ni. Tin, i thlir leh ngaihthlak mek hi i duhsak zawng, i chhungte, i thiante leh i hmelhriatte hnenah share la, an khawhar i hnem dawn zu nia. Bung sawm pakuana kham lo sa teh mah se Balham nena an chawhnu hun hman dun hun chu Keti chuan loh theih lova a tih tawp a ngai kha a ni a. Tunah chuan khua a tlai tawh bawk a, a pasal sawn pawh lo haw mai thei a ni reng tawh mai. Chutiang thil te avang chuan duh thala dawra eng ilo han lei vel tura hun thawl tha a neih loh phah lehnghal. A pasal ei tura dawhkana a arsa chhum a chhawp hnuin sawn chuan engtin chuan ti leh tak ang maw tiin a inngaihtuah dep dep a. A beisei loh tak maiin sawn chuan a phun khum lo va, a an khum hek lo va. Chutiang a ti thin chu a ni kumkhua tih pawh hre lo ang mai hi a ni a. A thinlungin suangtuahna khawvel a fang daih emaw tih hial tur hi a ni. Ketilah chuan A mawi tur tal pawha zawh loh mai chu a finthlak zawk tih a hai bik hauh lo. Sipai bangpa nen an inkhuai nuai lo chauh chhan ngaihtuahin Sawn chuan a rilru a kawm tih lah a hriatpui hauh lo. Kha pa khan thawnthu a rawn hrilh ringawt na a, vokhanna a ni tih erawh a hrechiang hle thung. Ken khuaa thingkittu a sawi kha amah ngei hi a ni a, a thawnthu laimu pawh a hrechiang. I nupui nghaisa leh la, a sawhkhawk i tuar zel tawh ang tih mai teh hi. Engtia kan chhaw lian kunga khan rawn vau ngawt nge maw a nih ang le? A shotgun a keng zel tawh ang a, a rawn inlar leh tikah chuan a ruk a ral a, mi rama lut ru tiin a lu a lo thlawh darh sak hmiah tawh tur a ni ang. A thu hrimah a nupui chunga a khawsazia avanga a ni inrawlh ve na tur chhan a awm reng reng em ni? Chu mawlh chu mak tia a ngaihtuah tlut tlut chu a ni a. A hnung lam atanga a ruk a rala a rawn vih theih nan a nupui chu a hmang tangkai leh nghal emaw ni teh reng. A nupui chaw ei chu a han en a, Keti lah chuan ngawi rengin a lo ei melh melh a. Inchawi dawn pawh ni se, in a rawn thlen hlim khan an nu hian zu rim a nam chiang alawm. Chhun chhuna a zu inchhan chu eng nge ni ang le? Chutiang mi chu a ni ngai lo niin a hre thin kha a ni si a. He nu hian chimawm pa kha a i mah ta a ni chiang mai. Ketiin a chawi lai chawl meuh a a pasal a han en nak chuan hmel dur khui hian a lo melh run mai hi a lo ni a. Arsa chhum chu ka khat hmawk hian a han hawp leh hram a. A thleng seng turin choka sir kil khat pan chuan a kalsawn nghal a. Hetianga a awm tawh hi chuan a damdawi tha ber chu a pasal hla taka awm hi a ni ziah thin tih a hre chiang. Sawn a chawina fian tliak tla ri a hriat rual rualin a pasal chaw ei lai chu rang takin a en nghal a. A tho thur a, a chaw ei bang chu a thleng chawp chawpin dawhkanah chuan a hnawl phei rawk a. Huana a hnathawhna chu a pan ding nghal nalh bawk a. Keti chu a thaw huai mai. Thleng sil pahin Balham a awm ngheng a, a kut chak takin a pawm chialna hmun an chhak tlang a, ramngaw lam chu a han thlir a. Tukverh darthlalangah chuan a hlimthla chu a lo inhmut thei reng chu niin a thil hmuh chuan a ti phu zawk thei hial. Hmangaihna lipuia thuk tak thlenga liluh mek hmeichhe hlim leh lungawi tak hmel chu a lang si a.